Umm chibai chibai hei Hnamte pa channel ang kan lo kir leh ta e vawiin chu caption a inhmuh ang khanin weekend therapy at Thenzawl tih dawn a ahh hei vawiin hi ehh February ni 26 Saturday a ni a weekend ride kan nei leh dawn a ni umm Ka lang aw ka kawngah i hmu dawn nia aw ka lang aw. Ka lang ka lang ka lang tah hian hei silai mual Trinity Hospital kan thleng phei a umm hei vawiin chu visor fim visor fim kan hmang a eh zan curfew te a ni tawh lo va maw khua te pawh kan thim mah na ka tia chulai Thenzawl ah engtin nge hun kan hman dawn ka hre lo va chuvang chuanin visor fim te kan hmang a ni ka la ah video tunhnai mai mi video ah khanin ih sailang vel kalna ah khanin helai phei chu a ti lang nasa ang reng a chuvang chuanin an record tam phei lutuk lo anga kawng vel hi chu maw mahla chu ih thil eng emaw hmuh nawn bik te awm chuanin leh emaw khua te chu a ti lang ang a ah khaw chanchin te kha maw a an tarlang leh tur a ngai ila tha le kal ang aw. Ka sawi thin fo ang khan kei hi ka speed hi sang vak lo a chuvang chuanin ahh mi hian min tlai pe leh fo fo thin a ka video hnuhnung ber office kawngah ka vlog tih ah khanin teaser ah khanin ip ral tih kha kan challenge vel a ah ka thian thenkhat te an lo ngai serious lutuk a fiamthu ni ho a fiamthu ka thianpa ap a kan fiam vel anih kha ih sihhmui a ka tlan laiin scooty min tlan pel a scooty a smoke che min ti vel a hemi uang chhuak nga kan infiamna hemi chungchang vel kha a ni e. Eee khai a brake chu a va mak chut chut ve nimin ah ka hnung a hnung brake hi a disc leh pad ka thlak a a la in ei rual tha lo aniang a man dan la chak lo tlat umm in ei rual tha vat tur a ngai ang aw tah phei ang. Umm tunah tlan a hi hual hual ngo hmun khua a nia a khaw tak tak ho hi chu a chungah hian khi an awm a kawng chungah khian maw a kawng duhah pawh hian awm phei tho a hual hual ngo hmun khua a va lam phu thei lo e aw hual ngo hmun khua chanchin tlangpui te hi aw en leh ang aw. A kha Gogo hmun khua chanchin tlangpui a ni e an zel ang Falkawn kem nga Marriott kem khat a lo awm a ni e atang hian. Helai kawng hi tha thei miah lo tha lo kum hlun ve ringawt mai a ni a chhan pawh ka hrethiam lo ve kei chuan a that theih loh chhan a hi umm tah zel ang aw hualngo hmun khua kan awm a ni. Tihian Melriat kan thleng leh chu ni mai a aw Melriat khua a ni leh nghal a Melriat khua an tlan chung hianin a khaw chanchin tlangpui kha tihian thli leng aw ta hi aw. Melriat khua hetlai hi Paikhai peng a nia hnuai hi Melriat a mak an sawi thin a fiamthuin Melriat America atang pawn Melriat tho maw London atang pawn Melriat tho an ti a Melriat khua sial riau thin aw tiang vel chu a ni e. Hmelhriat khua hi khawte zawk zawk a ni lo a nia khua tih loh a veng a ni mah dawn awm a ni hei Aizawl hnaih te hi nia. A deuh vang ang aw a kal tur la hla vai ang reng a Hmelhriat tur ah hian enge awm kha. Ka sawi mai thei zat lo tlai khawp hemi chhim phei khaw indawt dan hi a chhinchhiah thei thlawt lo Melriat Melriat hei Russia in Ukraine a bei a indopui pathumna. Hnai mai ang te sawi pawl a awm a, kan hma hun hi hriat loh a khawvel hi chu a chhe tawh tih chu chiang reng mai a, hei tuna corona virus vangin kan buai a covid 19 vangin hei kum thum kan buai ta a, kan nunphung zawng zawng buai vek a chutih rualin hei indo chu thang lianpui mai an ri nghal an ri leh a, Russia president Putin a lah khanin khawvel sawrkar dang rawn hnam hnaih loh tur khanin vo chher chher mai bawk si a eee engtin nge kal zel dawn khawvel hi maw khawvel hi a chhe a chhe tawih tawh khawp mai kan khawvel hi maw chuvang chuan Lali chu a hnaih hun a ni hun tha a ni khawngaihna hun a la ni e tih kha huai takin ka sawi ngam a ni khawngaihna hun tha kan neih lai hian Lali chu i pan ang u chu lo chu himna dang a awm lo ve. A nihna takah chuan Isua lo vang hian kan tap tho tho va Isua vanga tah te hi pawi ti lo ang u maw Isua vanga lungngaih te hi pawi ti lo ang u Isua lo vanga kan lungngai tho tho chuvang chuanin Lal Isua hi a tha ber a ni a mawi ber fakhla siamtuin Lal Isua hi mawi ber e tih ang deuh khanin kan tan a tha ber a ni tikha helai tlan chung hian Marriott khua ka tlan vel lai khan kan sawi a nih chu umm tlan zel ang Marriott ah hian an khua nge ka hrelo awm tur maw. Aw welcome to Falkawn a ni leh ta reng mai Marriott nen a inzawm tho a nih hi a hei tihian Falkawn kan lut der a ahh Falkawn khua hi ka chanchin tlangpui tah hian en leh ang aw ZMC awmna veng khua a ni a an hriat kha Falkawn chu lar a ZMC Zoram Medical College a hming pahnihna. A ni ZMC kha mah khan Myanmar tih kha ania Myanmar an ti nge Myanmar an ti nge umm tih kha a ni a chuan mnf sawrkharin an thlak leh nghal zat a ZMC tiin a tha vek e Zoram Medical College tih pawh kha a nalh viau lo mawle a mizo a mizo lo awm leh tawh tha lawm a Falkawn dawtah hianin mual lung chhuk an lu chho leh nghal mai dawn a chuvang chuanin tan char char ang umm hei youtube channel hi kan nei ve ngawt a chuan video hrang hrang ka dah a ka ride na video te kan dah ve a umm mi hian pawisa hmu viau tur a min ngai a. A teuh lo a ni aw ka eizawn na a ni lo va hei chu hna dang nei ka ni a ka eizawn na a ni lo va chuvang chuanin ah pawisa chu lo lut zawk chu a awm ve e aw tlem tlem chu lo lut ve reng a mahse eng tham mah a ni lo a nia ahh. Ka youtube atang hianin bass guitar ka lei tawh a studio hman tur eng emaw ni aw chutiang vel mai mai a hei mahni zem tur te bass guitar ka lei tawh a chuan hei gopro te pawh hi a ni a a ih engmah tham a lut lo aw chutah chuanin chuti teh ual chu ni lo nia tiang an ride a nuam kan ti a tia video lak te maw video lak vel te nuam kan ti a chi hrang hrang la a an ti vel a kha kha ka hobby a nih vangin tian youtube channel hi ka run a ni mai chu bak a awm lo aw falkawn ah kan la awm a hei kan hma hi mi hi tlai hi pekchhuah hianin zokhua tih kha zokhua. Falkawl a ni kha maw kalna khuh peng a ni kha a palna peng tih aw Zokhua awmna a nih chu umm tawngkam hi kan thiam lo thin lutuk a Falkawn tan ang a video dangah pawh ka sawi tawh a a sawi nawn leng a. Aw rawh aw tihian hei mual lungthu kan lut leh nghal fel kual nen a inzawm a ni youtube channel ka siam ngawt chhan pawh hi kan sawi leng a ahh eng rawh aw ih mual lungthu khua hi a chanchin hi i thli leh phawt ang aw mual lungthu chanchin. Mualun thu khaw chanchin hi thli leh phawt teh ang in chhia leh phawt teh ang aw hei ta hi aw Mualun thu chanchin tlangpui umm youtube channel chungchang an sawi leh ang ahh google account hrim hrim hi hna thil lah eng emaw ah maw leh thil dangah te ziah lan an ngaih thin avang khanin thil eng emaw form fill up na ah te. Google account hi kan siam a gmail account maw a hming tur te kha lo ngai ve a engtin ka tih aw ka tia hnamte pa hnamte ka nih vang hianin hnamte pa at gmail dot com tih kan siam a chuanin khan google account kha a nei ve ta a chuanin hei K_T_P ah. Eng eng emawni video te insiam siak te a awm a hetah khanin youtube upload te kha a ngai ve a tah khanin youtube channel kha kan siam leh a chuan K_T_P program thil hrang hrang kha kan upload ta a chu Hnamtepa youtube channel ah chuan mahse engtin tin emawni ka ti chhe leh a ni kha account kha. Ih engtin tin emawni maw ahh ka hrethiam tawh lo chuanin ka ti thar leh a hnam te pa account tho in maw chuanin an siam a ah video hrang hrang khan upload a ka phur chho khawp mai a view te kha kan nei chho a subscriber te kan nei chho a ahh ka monetize thei vel chiah chiah tih subscriber sangkhat leh tih vel bulah khan mi an hack sak leh a Russia lampang atang daih an ni in ka hria hei middle east zawk leh Russia Russia lam atang niin ka hria a kal kha min hack sak a vlog world tih a rawn dah a channel hming kha min rawn thlak sak a chuan ah google ah ah youtube youtube support ah khan kan thlen vat a email in chuanin tikhanin ka channel kha min la min rawn hmuh tlet sak leh ta a chuan he hnamtupa channel hi a kal chhoh ta zel a ni tih vel chu a ni a min subscribe tu te hian lawmthu a sawi a chutih rual chuanin hei ih subscriber te zingah notification dawng tha lo in awm ni ten a lang a khawngaihin ih notification bell kha milo on sak ula notification hi on sak ula chuan eh notification on tho eh notification dawng lo in awm a nih chuanin unsubscribe zeuh ula subscribe nawn leh ula chuanin notification khan on ta ula chuan video thar apiang kha ilo hmu thei zung zung dawn a ni tikha kan ngen chu nih chu umm kan kal zel ang tikhan eh mual lungthu kan pel a a dawt khua hi eng nge ni dawn ka hre leh ta lo e ta lang aw aw ah. Sailang ka kal tum a weekend ride a kha intlansiak a min cho deuh tu kha lo hmu em maw in hmu lo chuanin lo en ula kha kha tha sanga lo nia tha sanga ah a khaw engkhaw khaw aw khilai sum suih a ni lo khilai chho vel nge kha sawlai ah kan sawi mai dawn a an khua tak kha ka theihnghilh leh ta chumi mi chu a ni a min subscribe bawk a IG ah min lo follow bawk a ah ti lawmawm hle mai bike lama tui lutuk a lo nia vena hetlai khaw hnaiah a lo leng a kha vang khanin helmet te pawh a lo khum lo kha a lo nia umm mahse a tan theih hmel reuh khawp mai a tlan dan ah khan maw min pel min pel mai a tha sang a i lo en a nih chuan thumbs up aw thumbs up umm. A in um phei ka in tan pel phei nasa mai kha ania Aibawk piah vel tang khan ka le a ka chiang tawh lo tunah khan khawsa dun kha ania umm welcome to the chhip the chhip anih hi a chhip khua kan lut e the chhip hi pawh hi ka hriat suh loh chuanin a khua tak tak ho hi tlang an awm deuhin ka hria tiraw a ni em a ni ka hria tlang lamah khanin eng nge ni biakin hmun te hall te tih deuh kha a awmin ka hria a umm hei ta chhip a ni e ta chhip khua kan lut a hei a peng alawm amawni aw umm ta chhip khua chanchin tlangpui ta hi aw chhia leh vang vang hlawm mai ang umm. Tah lang aw ta chhip tah hianin Aibawk a tawh mai lo maw le. Hei lal te hi ahh auxiliary light kan vuah ve a a hetlai hnuaiah hian ka vuah a ka vuah tir a khutah rc ah khanin mahse a fork driver an insuh thlak deuh khanin a hrut enge a intauh pha ta tlat mai bawk a mud guard ah khanin chuvang chuanin ka va thiam ve awm e aw ka ti a kan thawn a hetah chungah hianin hei hetah hian kan vuah ve a tah hian aaa tih ve theih zel mai umm mahse wedding te erawh chu ka thiam hauh lo va chutiang vel chu a ni e kan ti ve a ni e chu ehh tinge kan hun hman dan tur ka hre lo va kan tlai eng emaw thim tham a khaw pawnah eng awm miah lohna ah test a chak awm khawp mai amah hianin light chi hnih a var leh a sen maw a sen tilai eng a nen chu a awm a a var zawk kha high high beam in a kal a a sen zawk kha low beam in an kal a ahh a review tawi te kha chu ka dah a chulaiah khan duh chuan lo en thei ang a lo en dawn ni aw chuan helai khawilai nge ni teh ta Aibawk kan lut dawn em ni aw welcome to Aibawk a lo ti leh ta hei welcome to Aibawk Aibawk khua kan lut phei leh der mai Aibawk khi ka kal hmasak ber khan hla kan ti deuh khawp mai a ahh khutah Kolkata lampang vaipa ka phur a ih motor in chuanin sawtah P W D office kan va dawr dun a hla ka ti khawp mai a khami tum khan vawikhat kalna kha ania mahse hei a lo thla lutuk tawh lo ve han kal han kal hi chuan maw Aibawk khua ka lut a Aibawk khua hi chu ih khaw lian tak a ni a chu sawrkar office te pawh a awm a. Aibawk khaw chanchin tlangpui Chhiar ang aw tah hian aw umm chhiar ang tah hian aw umm hei Aibawk khaw chanchin tlangpui a ni e kal zel ang Aibawk khua. Harsatna dang a awm loh chuanin hei chapchar kutah ride turin ka inbuatsaih leh a keimahni ho chuan tlang lampang thiante ho nen kan ride dawnin a lang a nge ni kan han ruahman chhin a mahla chu kan ride loh anih pawhin kei chu kan dam chuan harsatna dang a awm loh chuanin bed render ho zingah ka ride mai thei bawk a sawi lawk thei lo a umm loss ah hianin ahh a hma pawh khan min sawm tawh a zing ride turin guest rider ni ve ang chu member chu ka ni lo a ahh haw tawki lamah ride an tum a ka zui ve mai thei bawk ka sawi lawk thei lo dam han hauh phawt ila maw tih rual chuanin huan lamah hna kan nei chho tan dawn a ride hman lo mai thei bawk a hriat loh le chapchar kut hi ka leh inrin ni a zir tawp ni mawni niin kan hria a umm pawh ni se ride video awm chho zui zeuh tur a ngai ila tha e ahh. Ka eng nge ni Continental GT ka test na video pawh ka la upload thei lo a upload thei tep a welcome to Sateek hei tihian Aibawk leh Sateek pawh a inzawm a khua hi a inzawm phei deuh thluai thluai hlawm a nih hi a lampang hi chu helai ding lama pen thlak hianin dar lung lampang kha a ni a ahh South Sabual thleng ka kal tawh a nakinah bike in kan kal leh hrim hrim ang hman remchah hunah aw. Sateek hi pawh hi tihian a ni phei na a a khua tak tak ang chi kha chu khi tah tlangah bawk a awm a ni Sateek khua hei Sateek a ni e Sateek maw hei atang hian Sateek te phulpui te a pen chhuah na a ni e umm Sateek khaw chanchin tlangpui te hi thil reng aw. Kal zel ang. Sate a e a chu chu sate ek a niang hmm khaw hming put chhan te hi kan hre vek lo va khaw hming mak tak tak te a awm a Mizoram chhungah hianin Saiha a nih ngawt mai te maw mak deuh a ni aw Saiha. Saiha awm chu a ka chip palang tih hlauhawm dawn e sin maw seh buaih mai dawn nia saiha awm chu maw um kal zel aw sate khua ka tlan mek a khuai chu kan la deuh zel ang ti hianin a tha awm e tin khuai inhnaih a inhnaih ang reng hlawm a umm a tha viau e memory card hi 68 gb kan hmang a mahni mamit ka kal khan mamit ride ah khanin a daih lo lek lek mai a up down khanin tin thla ka la hnem bawk a chuvang chuan edit nan a paih leh teuh teuh tho a chuanin record tam lutuk pawh ilo tih chi ber lo nih hi tirual chuanin memory card thar 128 gb nei vat tur a inngai a tha nge. Sateek khua va thut a va nge ni thleng phei thui reuh ve rin aiin tha sanga'n min um vel na kha chu min pel fual fual na phei vel kha chu ni tawhin ka hria tlai hi aw tha sanga ka rawn be lawk lo che a ni aw han ride dun ila tha tur nia. Khuai lum tawh viau a ka tia ka inha lum lutuk lo va a vawt tep mai a dam atan chuan a e hei he bung pawh hi Va nalh dawn ve len hunah chuan lian viau tawh lo chungin bung thing te hi phun phun chi lo nih hi a tha tlat ai sala pothole ah kan luh chu le umm le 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 tunah lo hleuh ang aw.